Josefa hi a awm a. Josefa chu Mari pasal hual a ni a, Pathian thu awi deuh mai a ni ni. Mahse Mari kha a rai avang khanin i nupuiah ka nei leh duh lo a tia maw? A rilru kha buai em em a. Mahse Vantirhkoh chuan Josefa hnenah chuanin, Hlau suh, a naupai chu Thlarau Thianghlim pai tir a ni, a hmingah Isua i sa ang, a ti a ni. Tichuanin an inneih hnuah chuanin Mari leh Josefa kha Kaisara thupek angin hming ziak turin Bethlehem-ah an kal dawn a. An bawr em em a, bungrua te kha tah bawk se an lo la chhuak lawk thei lo a aw. Hei an bawr lutuk a ni. Mari kha a rai phuan bawk sia a kal chak thei lo a, an hnunga kal te pawh khan an kal pel zung zung mai a, Mari kha a hah lutuk a, a thaw huam huam mai ni maw Mari chu a hah lutuk a, hei zawi te tein a kal a, mahse Pathian thu an awi a, Bethlehem khua chu dam takin an thleng thei ta a ni. Mari leh Josefa kha in hmu thei em? Kan lawm e.